Vawiin hi September ni ruk a ni a, in zavaiin chibai leh vek u le. Zpm thalaiin mahni mawng hlimah mnf thalai an puh. Zpm thalaiin mahni hnathawh ngei tha tawk lova ngaia siam that hna thawk tura hnatlang kovah mnf thalaite an puh a, an sawrkar laia an lo harh chhuak zo lo erawh pawi kan ti, an ti. Zpm thalai chuan nimin khan thuthar thehdarhtute kawmin heng thu hi an sawi a. Kum 20 chuang Mizorama sawrkarna fawng lo chelh tawhtu Mizo National Youth Front ten an sawrkar chhunga an sul hnu bal leh pawr tak tak thenfai ngai leh siamthat ngai, hmasawnna hnathawh ngai tam tak kum kha leh chen an lo ensan tawh te an opposition ve leh a hrechhuak thar a, a kum a kum hmalak ngaihna hre lova an lo ensan te Kum khat em pawh la sawrkar lo zpm mipui sawrkar thawh zawh tir nghal vek an tum hi mahni mawnghlimna mai a ni tih lo hria se an ti a. Heng an sul hnupawr tak tak te siam tha tur hian zpm mipui sawrkar chuan theihtawpin hma a la mek a, an sul hnubal thenfai tur a tam em avangin duh angin hmalakna a kal chak hlei thei lo mai chauh a ni tih hi lo hre bawk se an ti. Zpm thalai chuan mnf thalaite chu an sawrkar laia an hnathawh te ngei kha an opposition hnuah tha tawk lova ngai a, siamthat hna thawk tura hnatlang an ko ta rup erawh zpm thalaite chuan lawmawm kan ti a. An sawrkar chhunga Aizawl khawpui chhunga an kawngpui siam thenkhat ten fur khat em pawh a daih lo thin erawh hi chu zpm thalaite chuan a pawi kan ti an ti a. Tuna kan kawngpui chhia a harsatna kan tawh mek te pawh hi lupa hnathawh rah kan seng mek avang niin zpm thalai chuan kan ngai a ni, an ti. An sawrkar laia an kawngpui siam ten an daih rei loh thin em avanga moral responsibility ah la a mahni ngeiin siam thar leh tuma hnatlang an ko ta erawh zpm thalai chuan lawmawm kan ti tak zet a. An sawrkar lai zawnga an lo harh chhuak hman loh erawh a pawi kan ti hle a ni, an ti bawk a ni. Heroin gram 51 man a ni. Assam Rifles leh Champhai Police tangkawp chuan joint operation neiin heroin gram 51 leh a kaihhnawihah mi pakhat an man. Champhai Police leh Assam Rifle hian Bapi, Champhai District-ah heroin gram 51 hi an man a, cheng nuaih 35 point pasarih bial man hu a chhut a ni. Heroin kaihhnawih a an man hi Myanmar mi nia inchhal a ni a, dan anga hmalak chhunzawm turin heroin nen hian Champhai Police in an kawl a ni. Lirthei chuan man bithliah zawm tha lo. Passenger phur chi lirthei ten chuan man bithliah an zawm that loh avangin Aizawlah online hmanga lirthei koh theihna kalpui a ni dawn. Transport Department tarlan danin Mizorama passenger phur chi lirthei chuan man chu State Transport Authority in a siam thin a, hei hi lirthei neituten an zawm tha tawk lo hle thin tih hriat a ni. Hemi avang hian mipuiten lirthei chuan man dik tak man chawi a, an hman theih nan leh awlsam zawka lirthei hire tur an koh theihna turin STA Mizoramin online hmanga lirthei koh theihna kalpui turin hma a la mek a ni. He hmalakna hi Aizawl khawpuiah kalpui hmasak ni se tih a ni a, he ruahmanna hi tihhlawhtlin a nih hnuah chuan mipuiten lirthei hire man dik tak an chawi thei tawh tura beisei a ni. Ganja tha chi kg 77 man. Central yma Kumpuan Committee, Excise and Narcotics Department leh Mizoram Police te joint operation chuan ruihhlo ganja tha chi kg 77 an man a ni. Tun hnaiah kan thenawm state dang atangin ganja a lo lut nasa a ni tih hriain Central yma Kumpuan Committee, Excise and Narcotics Department leh Mizoram Police te chuan joint operation neiin zan hnih tlaivara an chan hnuin nimin September ni nga 2024 zing dar hnih leh chanve khan Durtlang kawn vengah Meghalaya atanga lo chho Sumo MZ zero four A two nine nine six atanga an unload tawh ganja tha chi Alu bag chhunga alu kar a zeh kg 77 chu dawr chhungah an man a. Ruihhlo neitu nia rinhlelh leh ganja te hi Excise and Narcotics Department kutah pek nghal an ni. Tunlai hian ruihhlo number four heroin, codeine khuh damdawi leh ganja te hi a tam zual hle a. Thalai zingah ti thar an tam avangin hmun hrang hrang atangin a lo lut tam telh telh niin a lang a. Excise and Narcotics Department, Police Department leh Central yma Kumpuan Committee ten theihtawp an chhuah zel a ni. Kawng siam tha tura sorkar muthlu kaihthawh nana hnatlang koh hial ngai hi a pawi. Kawng chhiat lutuk vanga mipui leh lirthei khalhtute thla vang hava kawng siam tha thuai tura sorkar muthlu kaihthawhna tura Aizawl khawpuia mnf thalai bul tuma kawng chhe siam hnatlang koh a ngai ta hial mai hi a pawi tak zet a ni, Pu Lalruatkima, mnf Treasurer chuan a ti. Ex-Minister chuan chhiah tihpun loh min tiamtute khan an sorkar meuh chuan chhiah an tipung ta vak vak mai a, kum khat chhungin lei man vawi hnih an khawn mek a, kawng siamna tur pawh September ni khat 2024 atang khan mipuiah petrol leh diesel kan leina atangin min khawn mek bawk a nih kha. Diesel leh petrol atanga mipui kaltlanga an chhiah lak hian nasa takin thil man, lirthei chuan man a nghawng dawn a ni, a ti. Mnf Treasurer chuan December ni riat 2023 atangin zpm sorkar hian thuneihna an chang a nih kha. Kan kawngte hi fur ruah kan dawn nasat thin avangin working season a piang deuh thawhin thawm that a ngai kum tin thin a ni. Mahse sorkar thar chuan working season chhungin vantlang kawng siam that chu a ngaihthah avangin vawiin kan dinhmun chu a lo ni zo ta a ni, a ti bawk. Mnf sorkar laia kawng hi an siam a ni an ti a, a dik. Mnf sorkar khan kawng nasa takin a siam thin a, kan kawng pawh a tha thin. Hun a lo kal deuh a, traffic heavy lutuk avangin kan kawng siam te chu kum tin danin repair a ngai thin a ni. Zpm sorkar hian kawng siam ve chu sawi loh, mi kawng siam sa pawh repair thei loh kalphung thar kan nei hi a vanduai thlak hle a ni. Zpm sorkar veleh a PWD hna hmasa ber chu Chief Minister-in chawlh hmuna mi kawt lai chu cement concrete a siam te, PWD Minister kawt lai sorkar sum hmanga siam nghal a ni a, anmahniin ngai pawimawh lo khan mipui tan tiin kan kawngpui te hi lo ngai pawimawh hmasa zawk se, vawiin dinhmun hi kan thleng lo tur a ni, Pu Ruatkima chuan a ti. Lirthei khalhtuten kawng khuar dai hlau a, kawng tha lai an zawnna khawpuiah hian traffic a zam nasat phah a, school naupang ten school an tlai phah nasa a, traffic police te an hah phah em em bawk a ni. Vawiinah hian mawhphurtu PWD Minister hi a bo nge hmalak ngaihna a hre lo zawk. Hnatlangin kan zawn a ngaih palh a va hlauhawm ve le, a ti a. Zoramin ruahsur nasat avanga chhiatna hrang hrang kan tawh lai mek a, Chief Minister ber chu Sap ramah nuam a tawl mek niin mipuiin kan hria a, Sap ramah a lam zuk zuk mai bawk si nih kha. Vawiina kan ram dinhmun kan thlir hian lung a awi mawlh lo a ni. Chuvangin zpm sorkar hian Bangladesh of the East a min chhuah hma ngei hian sorkar hi in en let se, a rang thei ang berin kawng siam hna hi thawk turin kan phut tlat a ni. Kawng hi tawngkam thiamna hmanga siam mam theih a ni lo tih hi he sorkar hian lo hre mawlh teh se, mnf Treasurer chuan a ti bawk. Zirtirtu kan hnam tan. Hlasiamtu chuan mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo a ti a, khawvela thil nung zawng zawng te zingah keini mihring te hi zirtirna dawn mamawh kaihhruai ngai kan nausen atanga pitar putar nih hun thleng pawha zirtirna dawn ngai reng kan ni a. Chu kan zirtirna kalkawng chu kan pianhlim atanga thlanmual kan thlen dawn thlenga zawh dik ngai, kan dam chhunga inzirtir tur kan ni tih mithiam ten min hrilh a ni. India ram President hmingthang leh zirtirtu ropui tak Doctor Sarvepalli Radhakrishnan piancham den chhenin kum tin September ni nga ah zirtirtute ni kan hmang thin a. Hemi ni ah hian zirtirtute kan ram, kan hnam, kan sakhua leh kan nitin nunna an pawimawh zia sawiin zirtirtute chawimawina kan hlan thin a ni. Thiam nei miah lo, thiam min zirtirtu, thiam kan neih thiam belh leh zelna tura min zirtirtu, ziak leh chhiar chauh ni lovin nungchang mawi tha min zirtir a, kawng dik leh tha min kawhhmuhtu, an ngaihtuahna leh rilru, an tha leh tui kan tana seng sotu, an rel a rah pawh ni lo hmun hrang hranga mize inang lo tak tak te min hruikhawm, hmangaihna thinlung nena min kaihruaitu, kan zirtirtute hian fak leh chawimawi an phu. Zirtirtute hi zirtirtute nia chauh chawimawi an nih loh nan leh chawimawi tlak an nih zui zel theihna turin kan zirtirtute pawh ṭan la sauh sauh se. Zirtirtute niah hian anmahni zahna hlan thar ila, keini pawhin puih an ṭulna leh finchhuah an ṭulnaah finchhuah zelin kan hnam tungding leh khalhngiltu zirtirtute hi i chawiawm zel ang u. Zu aia tih rem hmasak ngai zawk a awm em? Hetiang taka Ministry, Department pumpui, Kohhran pumpui leh khawtlang pumpui anga zu ringawt mai kan buaipui hi chu a mak ka ti a, a nuihzatthlak loh viau a ni. Kohhran leh ngo te hlauh vangin sorkar lahin zu rau rauah a tha deuh zawk a zuar ngam si lova, a in miten zu chhe lutuk tak an in ta ringawt mai ni. Hetia tih rem kan tum an tih lai hian a rem dawn lo va, zu quality a chhe sawt ang a, a man a to phah sawt mai thei bawk. Engati nge zu hi theih tawp a kan buaipui ni ang le? A in mi nen, in lo mi nen kan buaipui em em mai si. Ram chhan mawh bawk ber a lo ni reng zawk nge? Zu ringawt buaipui ai chuan kan kalkawng tlo lo lutuk thin te hi a veiawm zawk ka ti. A hmangtu pawh mipui zawng zawng kan ni a, eng sorkarah mah fur hnih daia kawng siam an la awm lo va. Tun sorkara kan CM in kum sawm atanga kum 15 daihin kan siam ang a tih te pawh hi an siam tak tak hunah vilpui a tha zawk lo vang maw? Kawng siamtu ten kawng an siam laiin a nih dan tur angin an siam em tih te en zui reng ni ta zawk se, a thawk tha lo te tih rem vek tum ta zawk ila, zu zuar tih rem ai chuan ramin hma a sawn zawk ka ring tlat. Eiruk ching, eng eng emaw ziah bo ching, sorkar phal loh thil hmanga in la lian, eng eng emaw a ruk a tawlh ching, sum neih deuh hnua kohhran leh khawtlanga biru thin, sponsor lama thil phal deuh, an hlawh phu lova in nei lian, lirthei, ram leh thil hlu danga an sum thianghlim lo dah tha thin te, Thamna sum pawh lawmthu sawina leh thingpui man anga dawng duhtute office kai huna thleng ngai lo. Ban hun hmaa bang leh daih ang chi te thleng hian zu ringawt tih rem tum ai chuan tih rem tum ta zawk ila. Kan politician tu thei tak tak, a thawk a phet a, Pathian ti ve reng si, mipui hnena dawt tiam fo, thutiam a ding lo fo, sawi anga awm lo, sawi lo anga awm lawi si, inthlahrung miah lova mipui sum rawka mahni inhai vur ching, Lal emaw inti tlat, Kohhran leh khawtlanga an nihna chhuang leh kan chhuan sak te a tak taka ram hmangaihna nei hauh si lo. Eng emaw program vel hmanpui peih deuh, an hmanpui man ni awm tak cheng nuaih tlem a zawng pek ching, mi harsa leh rithei zawk te ngaihsak hauh si lo thleng hian huaisen takin tih rem tum ta zawk ila. Zu do em em tute hian a aia sual zawk tih rem kan tum lova, kan haw lova kan nunpui nitin zawk a. Rinawmna leh taimakna kan tlachham em em a, tlawmna nun kan nei lova, Bible-in sual tinreng bul a tih phei chu kan duh huam huam a, Kohhran leh pawl ang pawhin a khawnin kan khawn tlut tlut mai a nih chu. Kan do dawn a nih ro ro chuan zu atanga bul tan lovin a aia sual zawk kan Bible-in a sawi atangin tan zawk ang u, kan ngam angem? CM-in Chin Community meeting a hmanpui. Chief Minister Pu Lalduhoma chuan nizan hmasa September ni li khan Indiana State, US-ah Chin Community meeting a hmanpui a, hnamin ri a neih loh thu a sawi. Pu Lalduhoma chuan US-ah Mizo awm kan thahnem ve ta hle tih sawiin Indiana Police-ah ringawt pawh mi singthum chuang kan awm a, eizawnna kawng hrang hrangah mi hlawhtling tak tak thahnem tak tak kan awm a, Kan chhuangin kan thlamuanpui em em cheu ni. USA citizenship nihna nei leh voting right nei pawh thahnem tak kan awm tawh a, chanrualna chang kan hriat phawt chuan politics ah pawh ngaihpawimawh tham kan lo ni ve ta a ni, a ti. Khawvelah hian sakhaw hrang hrang kan awm tih sawiin Chief Minister chuan sakhaw pakhat chhungah pawh pawl hrang hrang tam tak kan awm a, Sakhua hian khawvelah hian thisen inchhuah tawnna a thlen nasa em em a. US ah pawh hian kan unau zingah kohhran pawl hrang hrang a tam hle a. Ka hriat sual loh chuan Maryland ah ringawt hian kohhran 20 vel zet kan awm a ni tiin kohhran chu inpumkhatna aiin inpumkhat lohna thlentu a ni ang tih a hlauhthawn thu a sawi. Chief Minister chuan USA a kal chhan ber chu inpumkhatna kawng zawng turin a nih thu sawiin, Unau kan ni a, inthen thei kan ni lo tih hi ka chah nawn leh duh cheu ni. Engtikah emaw chuan hnama min dintu Pathian chakna hmangin hnam ropui tak ni turin rorelna pakhat hnuaiah kan la ding chhuak ang tih i ring tlat ang u. Ram hian ramri a nei a, hnam erawh chuan ramri a nei lo. Sorkar pathum hnuaia dik lo taka thehdarh a kan awm hi engtik lai mahin kan pawm ngai lovang a ti. Pu Lalduhawma chuan kan inkarah hnam dang tumah tlazep awm loin kan inzawm tih sawiin hei hi Pathian malsawmna ropui tak a ni. Inpumkhatna thinlung pu theuh turin tih tak meuhin ka ngen a che u. Thawhhopuiah ka sawm bawk cheu a ni. Pathian hian hmanrua a ngah em em a, chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tih hi kan innghahna ni fo se tiin Pathian hnena bang lova tawngtai zel turin a sawm a ni. Chief Minister leh Pu Robert Romawia Royte inhnialna thai bo turin Speaker kan ngen. Aam Aadmi Party Mizoram hruaitute chuan tun hnaia Assembly session neih zawh tak chungchanga an ngaih pawimawh te Assembly Speaker hnenah an thlen a. Chief Minister Pu Lalduhoma leh mnf member Pu Robert Romawia Royte te inhnialna thu chu House proceeding atanga thai bo turin an ngen tih an sawi. AAP hruaitute hian nimin piah khan Aizawl Press Club-ah thuthar thehdarhtute an kawm a, an convener Pu Andrew Lalremkima chuan mla Pu Robert Romawi Rawih tein Kohhrana thawhlawm a thawh zat chungchang House Leader-in a sawi chhuak chu tha lo an tih thu sawiin kan ram rorelna sang bera mimal thil lutuka tawngkama inbeihna a awm leh thin hi thleng nawn tawh lo se kan ti hle. Chuvangin House Leader leh Pu Robert Romawi Rawih te te thusawi kha House proceeding atanga thai bo turin kan ngen a ni, a ti. Pu Andrew Lalremkima chuan Assembly chu mipui aiawha thlan ten ram pum mipuite aiawh leh ram tana ro an relna hmun sang ber a nih avangin thu dik zik tluak lo leh finthlak loh House-ah sawi tawh lo turin Chief Minister, Minister leh mla zawng zawng an ngen tih a sawi. AAP hruaitute chuan Chief Minister chuan kuhva chin khap a nih thu House-a a sawi chu chiang zawkin sawi thei se an duh thu an sawi bawk a ni. Kumin furah Mizorama kawngpuiah leimin lian zanga sawmsarih awm. PWD Minister Pu Vanlalhlana chuan Mizorama kawng chhiate chu ruahsur hun lai a nih avangin an duh anga an siam theih loh thu leh kumin furah Mizorama kawngpuiah leimin lian zual zanga sawmsarih a awm tawh thu a sawi. Mizoram Government Driver Association in an Diamond Jubilee nimin piah a Synod Conference Centre ah an lawm a hmanpuina ah PWD Minister chuan kumin ah kum dang aiin ruah sur a nasat thu leh leimin a tam thu a sawi a, kawngpui ah leimin lian zual zanga 70 a awm tawh a, a te neuh neuh phei chu sang chuang a awm a ti. Pu Vanlalhlana chuan, Mipui an phun kan hlauh avangin ruah sur loh laiin kawng kan siam a, ruah a rawn sur a, a hawrh chhe leh vek zel a, mipui pawhin min hrethiam niin kan hria, driver te pawhin min hriatthiam kan beisei. Khua te han tha se kawng kan nei tha ang tih kan ring, a ti a. Tunah chuan an duh angin PWD in kawng an la siam theih loh thu a sawi. PWD Minister chuan Aizawl khawpuia kawngpuite chu Mizoram sawrkar mawhphurhna a nih thu sawiin, kuminah kum dang aiin ruahtui a tam a, Mizo history-a minpui kum an sawi ai khan kumin hian leimin a tam ka ring. Aizawla kan kawngte a chhe chho hle a, sawrkarin theihtawpin ṭan a la a ni, a ti a. Lirthei khalhtute chu tunlai mila an thiamna te tipung zel turin leh hriselna ngai pawimawh turin a chah a. MGDA Diamond Jubilee lawmna hi an Vice President Pu Lalnunzira Kawlni in a kaihruai a, President Pu Lalrinnghetan thu a sawi a, Minister Pu Vanlalhlana'n Jubilee lawmpui nan cheng sing khat a pe a ni. MGDA hi September nili kum 1964 ah din a ni a, Aizawl-ah General Headquarter awmin District hrang hrangah Sub-Headquarters sawm an awm a, member 10,000 vel an awm mek a ni. Kuki pawlin inbeihna atan drone hmanga puhna an pha. Manipur-a Kuki hnam pawl lian ber Kuki Inpi Manipur leh Kuki Student Organisation chuan state sorkar leh police ten Pathiannia drone hmanga Meitei khua beitute Kuki hel pawl nia an sawi chu phain thu dik lo a ni tih an sawi. Kuki pawl lian ber Kuki Inpi Manipur leh Kuki Student Organisation chuan thuchhuah siamin Pathiannia Imphal West-a Kawrchuk khua a thil thleng chu Meitei hel pawl leh State Force te chang dun leh Kuki Zo Village Volunteer te inbeihna a ni tih an tarlang a. Kuki Zo te puhna hi thu dik lo, finfiahna pawh awm lo a ni. Meitei zawkin drone hi an hmang a ni. Hetianga Home Department lamin thuchhuah an siam hi mipuite leh media mite rilru tihbuai an tumna a ni tiin Kuki NP Information Secretary Zhang Haolun Haokip chuan a sawi a. Drone hman chungchang hi tunhnaia Chief Minister N Biren Singh audio leak avanga mipui rilru lak pen an tumna mai niin an puh. Kuki Student Organisation pawhin Drone chu Meitei lamin Kuki chenna bial bawmna atana hman tum a ni a, mahse buffer zone bula duty Kuki Village Volunteer te chuan kap thlain Security Force hnenah an hlan niin an tarlang ve bawk. Manipur Police te chuan Pathianni a drone leh rocket propel grenade hmanga Kurchuk khua beitute chu Kuki hel pawl niin an sawi thung a, he inbeihna thlengah hian mi pahnih an thi a, hliam tuar sawm an awm bawk a ni. Thawhṭanni khan drone hmang hian Imphal West beih ni leh bawkin mi pathum an thi. Drone hmanga beihna thleng vang hian Meitei chenna Valley District-a lungawi lohna lantir a ni a, Kuki chunga hremna lek kawh an phut. Bjp mla leh. Chief Minister Biren Singh-a makpa Raj Kumar Imo Singh chuan Union Home Minister Amit Shah hnenah ngenna thlenin an state-a Central Force an dahte chu la chhuak tur leh Kuki hel pawl nena sorkar laipui inkahhai a puan pawh titawp turin a ngen tawh bawk a ni. October ni sarih-a Israel beih a nih chungchangah US-in Hamas hruaitute thubuai siamsak. US chuan Palestinian firfiak pawl Hamas hruaitu lu Yahya Sinwar bakah an pawl hruaitu pawimawh dangte chu October ni sarih 2023 a Hamas-in Israel a beih kaihhnawihah thubuai a siamsak. Justice Department chuan Hamas hruaitu parukte chu thubuai pasarih siamsak an ni tih sawiin heng zingah hian US mi leh sa thata puhna te, firfiak pawl tana sum an pek leh mipui beihna tura ralthuam an hman vang te a ni. US law enforcement hian October ni sarih a Hamas te pawikhawihna thlen hnuah a mawhphurtu nia puhte laka thubuai an siamna hmasa ber a ni a. Mahse hming an tarlan zinga pathum chu an thi tawh a, Sinwar pawh Gaza a lei verh khawiah emaw ber a biru mek nia rin a ni bawk. Thawhlehnia video an tihchhuah ah US Attorney General Merrick Garland chuan thubuai siamsak te chu America mi leh sa thahna leh US himna tider thawng tura hel pawl chetna sum thawhtu leh kaihruaitute an ni a ti a. Anni hian Hamas ten Israel ram tihchhiata civil mite an thahna turah pawh hma latu an ni tiin a sawi a ni. US in Hamas hruaitu thubuai a siamsak zingah hian an pawl hruaitu hlui Ismail Haniyeh bakah Hamas armed wing deputy leader Marwan Issa, Gaza leh West Bank pawn lama an pawl kaihruaitu ber Khaled Mashal te pawh an tel a ni. Hamas ten October ni sarih 2023 a Israel an beih tum khan America khua leh tui 42 an thah bakah 10 an man tel bawk a, an mihren zinga mi US Israeli Hersh Goldberg Polin chu kar liam ta khan an that leh bawk a. Garland chuan Hersh leh Hamas ten American mi leh sa an thah te zawng zawng chungchang chu an chhui chiang dawn tih a sawi bawk a. Hamas hruaitute thubuai an siam sakah hian thiam loh chantir an nih chuan dam chhung tan tir emaw, thi tura an chung thu rel sak emaw theih a ni ang. Russia in missile hmangin Ukraine military academy a kap. Russia chuan thawhlehni khan ballistic missile pahnih hmangin Ukraine military academy leh a bul hnaia awm hospital a kap a, mi sawmnga chuang an thi a, hliam tuar mi zahnih chuang an awm bawk niin Ukraine official te chuan an sawi. Russia missile hian Ukraine ram leili lai Poltava region-a Poltava Military Institute of Communication main building fuhin in chhawng eng emaw zat a chim a ni. In chim hian mi tam tak a del a ni. In thenkhatah kang mai a chhuak zui bawk. Poltava Governor Philip Pronin chuan Russia beihna avang hian apartment building 10 a chhe vek tih a sawi a, an bial tan leh Ukraine ram pum tan chhiatna rapthlak tak a ni tiin nimin atang khan mithi sunna hun hi an hmang a, ni thum chhung an sun ang. He thil thleng chungchangah hian Russia lam chuan sawi an la nei lo thung. Military Academy a beihna thi te hi sipai vek an ni nge civil mi tel an awm tih pawh sawi chian a la ni lo. Poltava hi Ukraine khawpui Kyiv chhim chhak lam KM 350 vela hla awm a ni a. Kyiv leh Ukraine khawpui lian pahnihna Russia ramri bula awm Kharkiv inkar a awm a ni. Russia in kah hma lawk hian Poltava ah hian air raid siren tih rik a ni a, mi tam tak chuan bomb laka himna tura an siamna hmunah tlanchhiat an tum mek laiin beih an ni ta a ni. Ukraine Defence Ministry chuan Russia rawn chet dan chu a nunrawn thlak hle a ni, an ti. Russia in nuclear doctrine ennawn. Russia chuan loh theih lovin Moscow chuan a nuclear doctrine a ennawn dawn tia sawiin a chhan ber pawh Ukraine indonaah Washington a inrawlh nasat zual zel avang a ni tiin a sawi a. Kremlin chuan Ukraine indonaah khawthlang ramte inthurual chu demin hei vang hian nuclear doctrine chu ennawn ngai a ni tiin Kremlin thubuangtu Dmitry Peskov chuan a sawi a. Russia in engtin nge thlak danglam a tum sawi chuang lovin Moscow chuan policy ah thil thlak danglam a ngai tiin a sawi chauh a. President Vladimir Putin chuan tuna nuclear doctrine a hman mek hi kum li kal ta a a siam kha niin Russia chuan nuclear weapons te chu nuclear hmanga beih a tawh emaw Russia tana dinhmun hlauhawma thil a awmin emaw a hmang ang tih a ni a. Tunah erawh Russia chuan collective West atanga nawrhna nasa tak a tawrh reng avangin nuclear doctrine chu ennawn ngai a ni ta a ni tiin Kremlin thubuangtu Dmitry Peskov chuan a sawi bawk. Moscow chuan Ukraine-in United State ram thuam a dawn long range missile leh ralthuam pawimawh tak tak a neih te hmangin Russian territory thuk tak a kap thei tawh tlat tiin Peskov chuan a sawi bawk a. Ukraine chuan allies te nen West tena ralthuam an pek te chu Russia ram chhung beih nana hman a dil cham che tawh a. Tun hnaiah Russia-in Ukraine chu a beih nasat zual zel avangin ralthuam tha hman rem tihna pe tura nawrna khawthlang ram ten an tawk nasa zual a ni. A hma zawng chuan khawthlang ram te hian Ukraine hnena an ralthuam tha pek te chu Russia ram chhung beih nana Ukraine-in a hman an rem ti lo thung a, a chhan ber pawh indona chuan hlet duhawm lo a chhuah an hlauh vang a ni. Hetih lai hian Russia chuan Ukraine western city Lviv chu nasa taka beiin hei vang hian mi pasarih in nunna an chan a, an zinga pathum chu naupang an ni. A hma lawkin Russia chuan central city Poltava chu a bei tawh bawk a, hei vang hian mi sawmnga chuangin nunna an chan phah tawh bawk. Lviv Mayor Andriy Sadovky chuan Russia chuan drones leh hypersonic missile te a hmang tiin a sawi a, nunna chan zingah nausen leh hmeichhe naupang kum kua leh kum 14 mi pawh an tel tiin official te chuan an sawi a. Russia hian Kryvyi Rih khawpui pawh beiin hotel kap fuhin mi panga inhliam an tuar niin Mayor Oleksandr Vilkul chuan a sawi bawk a. Ukrainian military te chuan ram puma air alert an tihchhuah thu an sawi bawk. President Volodymyr Zelensky chuan Russian te chuan beihna an kalpuiah an phu tawk hremna an hmu let ang tia sawiin chutih rual chuan Ukraine tana air defence tam zawk a ngen zui bawk a, chu chu long range missile laka Ukraine him theihna awm chhun a ni tiin a sawi. Chhungkaw panga inthiar chhuak Aizawl Electric Veng Hebron mawng lamah nimin piah zing dar thum leh minute 40 khan lei a min a, thi leh hliam an awm lo. Leimin vang hian chhungkaw panga chu an chenna in atangin an inthiar chhuak. Leiminna hmun hi nimin piah zing khan Disaster Management and Rehabilitation Minister leh bialtu mla Pu K Sapdanga leh AMC bialtu Corporator Pu Rosiam Ngheta ten an tlawh a, mamawhna hman atan Electric Veng Local Council hnenah cheng sanga ve ve an pe a, MUP leh MHEP hnenah cheng 2000 ve ve an pe bawk. Pu K Sapdanga chuan a tul anga amah pun zel turin khawtlang hruaitute a chah a. Geologist te thurawn angin leiminna bul hnaia cheng chhungkaw panga chu an inthiar chhuak nghal a, khawtlang mipuiin an inthiarpui a ni. Dental surgeon lem hmangtu jail-ah dah a ni. National Health Mission hnuaia medical document lem hmanga dental surgeon hnathawk Christina Lalthazuali Dinthar Aizawl chu jail-ah a awm a, a thubuai hi police-in an chhui zui mek zel. Police atanga Vanglaini thudawn danin Christina Lalthazuali hi Aizawl District Court leh Gauhati High Court, Aizawl Bench-in bail a dilna an hnawl hnuah Police-in an man a, thu an zawhfiah hnuah Jail-ah dah luh a ni a. Jail-ah a la awm leh awm loh an hriat loh thu sawiin Police hotute chuan keini chuan Jail-ah dah turin thutlukna kan siam a, Jail-a a luh hnuah bail-in a chhuah leh chhuah loh kan hre mai lo, an ti. He thubuai kaihhnawihah hian Police te chuan Manipur-a cheng hmeichhe pakhat chu an ko va, tun thlengin a la rawn inlan lo an ti a, an nghak leh deuh anga a la inlan lo a nih chuan anmahni huamtu Police Station-ah man tura an ngen tur thu an sawi. Police te chuan chhui zui ngai a tam thu sawiin, Kan la chhui mek zel a, buaipui ngai a awm nual, charge sheet kan la peih hnai dawn lo deuh an ti. Christina Lalthazuali hi February 2023 khan NHM hnuaia thawk turin midangte rualin lak a ni a, document lem a hmang tih hriat a nih hnuah June ninga 2024 khan banna a theh lut a, a lakah Health Department-in FIR an theh lut a, Aizawl Police Station-ah thubuai ziah luh a ni. Bike rutu man chhuah a ni. Khawzawl District Police chuan tun hnai khan bike bo report an dawn chu darkar 24 chhunga chhui chhuakin bike an hmuh let bakah a rutu an man a ni. Thudawn danin Khawzawl Police Station chuan September ni thum 2024 khan Lalramruata Khawzawl Vengthar hnen atangin September ni hnih zana garage chhunga dah bike MZ 01 X 1841 chu ruk bo a ni tih report an dawng a ni. Khawzawl Police te chuan rang taka chhui zui nghalin bike rutu nia an rinhlelh Zohmingliana kum 21 Khawzawl Harmon Veng chu an um zui nghal a. Serchhip Police, East Lungdar Outpost a duty ten Zohmingliana hi lo manin bike hi a lo accident pui niin an sawi a ni. Khawzawl Police te hian hemi zan vek hian Zohmingliana hi va la nghalin Khawzawl Police Station ah hruai thlengin thubuai an ziak lut a ni. Bike rutu a puh Zohmingliana hi nimin piah September ni li khan Champhai District Court-ah hruai niin Champhai District Jail-ah dah nghal a ni. Speaker bungalow chei that leh bungraw lei leh motor lei chhan sawifiah. Zpm thalai chuan nimin khan thu thar thehdarhtute an kawm a, he hunah hian Speaker bungalow chei that leh bungraw lei chhan leh Speaker motor lei chhan te an sawi a, tul vang leh loh theih loh vang niin an sawi. Speaker bungalow chei that leh bungraw lei chungchangah zpm thalai chuan loh theih loh vanga lei an nih thu an sawi a, bungalow a bungraw report an hmuh atanga a lan danin luah luh chi a ni lo an ti a, Speaker luh hma hian khum, dining table, chair, fridge leh bungraw nep nawi tlem bak a awm lo an ti a, PWD in furnishing atan hian bungrua an sanction phah mai a ni an ti. Speaker motor thar neih chungchang an sawi dan chuan official lam chuan Speaker hian office a luah tir atangin lirthei lei tul tihna leh rawtna an thlen a, mahse sorkarin inremchem kum a puan avangin tul a tih loh thu a lo hrilh a. Thlali chu he motor hi a hmang a, amah erawh chu opposition leader motor kawl a chiangkuan tak loh avangin motor thar hi lei a nih thu an sawi. VIP motor a indaih tak lovah chuan a thar hi lak a ni ta a, kalphung tharah order of preference in speaker chu first priority a pek angin motor thar chu a chang ta a ni a, a kawl lai chu opposition leader ah a tawlh thla ve thung a, motor thar hi a tum vang reng ni lovin a tulna in a ur lawk vanga lak a ni an ti. Khati zawng kha tun tuma ka rawn puan theih te chu ni e.